Samuel le khabu pahnih na bungkhat na Davidan sola thi thu ashria tin heti hi ani a sola thi nu Davida chu amale khawrun alo ho a Davida chu jiklak khu a ni ni om nu chuan heti hi ani a ani thum ni chuan ngai te mi pakhat an tran hmu ta sola hnen atangin apuan te pot thlerin aluwa leikai luam hi alo kala tin Davida hnen alo thlen chuan leya bokhopin chibai abuka tin Davida chuan hnen khoi atanga local ngei ni ati a tin ani chuan hnen Israel mi te tran hmun atangin karon tlan chuak ani ati a tin Davida chuan hnen eng angin nge thil aum le min hril te khai ati a ani chuan changa indona ta mi te chu an tlan che a mitam tak chuan thu a an thi hloma tin sola le afapa jana thana te po an thi ve sin ati a tin Davida chuan hril tu tlangwal hnen chuan eng tin nge sola le afapa jana thana chuan thi ti hriat ati a tin a hril tu tlangwal chuan eng emoti ti in Gilboa tlanga chuan kalo lova tin ngai te sola chu a feirin chana ding ka hmu a tin tola lir te le sakor chung chuang mi te chuan an ron hnai ta chiam maya tin a hnung lam a han hoi chuan mi han hmu a mi han awa tin kein hete hi ka ome ti in ka changa ti chuan ka hne na tunge ini imiti a tin kein amalek mi ka ni ti in ka changa tin ani chuan ka hne na ka kenga hian lo ding la mi han that te mai kalanung tinga mang an na in mitlak buak ta si a ati a chudi chuan a kenga chuan ka dinga chutia tu to der nu chu adam zo to lo reng ang ti ka hriat awangin ka that tamaya aluwa lukhum le abana ban bun chu kala a kapu hne na heta hian karon la ani ati a chudi chuan Davida chuan silfen te chu achela apot thler ta chutiang bok chana hne mi zong chuan anti a ti chuan sola le afapa jana thana le lalpa mi te le Israel chung te chu an su na an tra a tlailam thlengin chaw an heya khandai ti hlum an ni ta ka wangin tin Davida chuan hril tu tlangwal hne na chuan thoilam mi nge ini ati a tin ani chuan ramdang mi amalek mi fapa kani ati a changa tin Davida chuan hne na lalpa hriak thi ti boral tura achunga putlak chu engti a hlau lo nge ini le ati a chudi chuan Davida chuan tlangwal pakhat akova vanhai lava that ro ati a tin avasa ta athita a tin Davida chuan hne na ithisen chu nangmalu chung nge ya umro se nangma ka nge in lalpa hriak thi chu ka thatani ti na puang si ati a Davidan sola le Jonathana sun ti chuan Davida chuan sola le fapa Jonathana chu he tra la hian tra a tin thal ka hla chu juda thla te zirtir turin tir toma ngai te jasarabu azia kani o Israel ropui na chu hun sanga te an thata million te an thluk ta khi gat a chuan hril su ula Askelon ko thlera te chuan puang su chuti lo chuan Philistia fanu te an lo manga sertan lo fanu ho hlimin an auda ruala nge nangni Gilboa tlang te u inchunga dai le ruwa ta su se thilhan tur te chu hek su chuta chuan million pho chumol pho takin an paisi a sola pho hriak thi lo mi pho ang main tha te thisen atang le million thau atangin Jonathana thal chu alet lova sola khandai chu thlonin alet ngai lo sola le Jonathana nun dan chu adu mina moya an thi poin anin then lo mupui te ain an chak zo ka sakai bak nei te ain an chak zo nangni Israel fanu te u sola chu tra ro u puan sen moi te aban chewa impuana te rang ka chaka chei moi na te bel tu cheu chu indolai to ka million te an lo tuk tak mai chu imun sa nga te Jonathana an thatta ka unau pa Jonathan ichung thu a hian kamang angani ka chunga itha em thina imi hmanga ina chu amaka meche hmanga ina khu mani million te chuan tu a indona thuam hno te po boral zota Samuel le khabu pahnih na Judala la Davida tangta tin heti hi ani a chumi hnuwa chuan Davida chuan judairama khoia emo kan kalangem ti in lalpa arona tin lalpa chuan hne na hankal ro khai ati a tin Davida chuan khoi a nge ka hankalang ati a tin ani chuan Hebrona ati a chudi chuan Davida chu chuta chuan a hankal ta a anupui te pahnih Jezreel mi a hi Noami le Carmel mi nabal anupui Abigail tenen tin Davida chuan an hne mi zong chu a hruai chawa mitin an chung kuat a theuh nen
Hebron khua te chuan anom ta a tin Judami te chu an vakala Judami te chunga lalatan Davida chu riak an thi a chili chuan sola phum tu te chu Jabes Gilead mi te an ni ti in Davida chu an hrila ti chuan Jabes Gilead mi te hena chuan Davida chuan mi tira an hena inpu sola chu in khong izia tilanga in lo phum awangin lalpa chuan malsom cheuro se ti chuan lalpa chuan in chunga ngil nei na le thutak lantir sela heng thil in ti awang hian ke po in ngil nei man chu ko rulang cheu chu ti chuan in kut te chu lo chak sela huai takin omro u inpu sola chu thita si a Judami chi te chuan an chunga lalatan riak min thi ta boka ati a Israel lala Isboseta an siam tin nera fapa apnera sola sipai te hotu chuan sola fapa Isboseta chu Mahanaim a ashwaya Gilead chunga te Asur chunga te Jezreel chunga te Ephraim chunga te Benjamin chunga le Israel zong chunga te lala siam ta a sola fapa Isboseta chu Israel chunga ro arel tan lai chun kumsum limi ani a kumni ro arela nima sela Judami te chon Davida chuan pomzo ka Davidan Hebrona Judachi te chunga ro alo rel na chu kumsari le tlaruk ani to a Juda le Israel in bay tin nera fapa apner le sola fapa Isboseta chi hlo te chu Mahanaim mata an chuaka Gibeon an kala tin Zerui fapa Joaba le Davida chi hlo te chu an kal chuaka Gibeon dila chuan anin to ka te chuan Paul khachu dil ral le lama an thua Paul khachu dil ral le lama tin apner chuan Joaba hnena tlangwal te chu lo thok sela kan ma han in beite reng ang miang ati a tin Joaba chuan lo thok ang miang ati a chuti chuan an thoka azat chin ruat che in an kai pheya Benjamin chi sol fapa Isboseta lama tang som le pani tin Davida chi hlo som le pani an khingpui te chu an lu threwa anin manama ani bituma te chu khandain an naka anin chhun threwa ti chuan an tluza ta vek maya chu wangin chumi hmun chu Helkat Hazurim an tita a chu Gibeona ani ti chuan chu minia anin bei chuan asata hle maya tin apner le Israel mi te chu Davida chi hlo te laka chuan an tlon ta a tin chu ta chuan Zerui fapa te pathum Joaba te Abisai te Asahela te an oma Asahela chu zupui ang mayangal chak ani chu ti chuan Asahela chuan apner chu a uma apner a chu dinglam le veilama peng hau levena ngata chu ti chuan apner chu a han le hoya nang inimo Asahel ati hanti a tinani chuan changa kema kani ati a tin apner chuan hnena idinglama emo iveilama emo khan pengla tlangwal pakhat khaman la ain ral thuam na lak sakro ati a nima sela Asahel chuan ama chu pensan du chuang lova tin apner chuan Asahel hnena mi pensan ro enga nge ka chhun thu kang che iuna pa Joaba mel ka mangam do nemni atili a nima sela apeng du chuang lova chu wangin apner chuan afei chorlamin apuma achuna fei chu anhung lama atlanga chata chuan atuta topa chu huna chuan athita a tin heti hi ani a Asahela atluka athi na hmun lo thlenga piang chu chata chuan an ding chot zela Joaba le Abisai chuan apner chu an zela tin Gibeon thaler konga gia dep ama tlang an thlen chuan ni atla a tin Benjamin thla te chu apner hnena an pungkhoma Paul khata anin siama tlang chipa an bading ta a chuti chuan apner chuan Joaba awa khandain khan asam rengdonem ni ang atop lama chuan alalung ngai thak hle don ti ishelovem ni engchen nge mi pui te chuan unau te to ro tura ishil don le ati a tin Joaba chuan pathian nuna chaling ka soye eng ma han soilo la chanak tu jing thlengin kami ten an don chewasin le ati a chuti chuan Joaba chuan totoro chu a han ha mi pui te chu an ding ta thup maya Israel mi te chu an talova an beile talo ti chuan apner le ami te chu arba kal tlangin chumizan chuan an kalzan khu a Jordan an kana Bitron an kaltang zaka Mahanaim an thlenga tin Joaba chuan apner a chu akir santa a tin mi pui zong a han khom vek chuan Davida ho te som le pakua le Asahela an lo kim talova Davida ho te ro chuan Benjamin mi te le apner mi te chu zathum le samruk an ti hluma chudi chuan
ruang chu an la a Bethlehema apa thlana an phuma tin Joaba le ami te chu zankhu in an kala Hebron an thlenin khuwa awara Samuel le khabu pahni na bungthum na Sola chung te le Davida chung te chu rei tak anin dova Davida chu lo chak tiala sola chung te ro chu an chak lo tiala Davida fa te Davida chuan Hebron khua chuan fapa te aneya afa masaber chu amnona Jezreel mi ahino ami lakami ani adot tu chu Gileaba Carmel mi nabalanu pu Abigail lakami ani apathum na chu Absaloma Gesur lal Talmaya fanu maaki fapa ani apali na chu Adonijah Hagithi fapa ani apanga na chu Sephathia Abitali fapa ani aparuk na chu Itrima Davida nupui ekli lakami ani heng te hi Davida fa Hebrona piang te chu anni Davida lama apnera atang ta tin heti hi ani sola chung te le Davida chung te anin do chung chuan apnera chu sola chung te zinga chuan in ti chak deuh dewa sola chuan mei ani aming chu Rispi ani ai fanu ani tin Isboset chuan apnera hnena enga tinge kapa meinu hnena ikal ati chuli chuan Isboset thu sei chuan apnera chu athin urtal hle maya judaho uicholu mai emkani ni voin thlengin ipa sola chung tele aunau tele athian te chunga ngil neina katilanga Davida kota kalhan lo chia nima selanangin he mese chunga sola hian mipu tammaya sola chung tele kata ram chu laksaka Israel le Juda te chunga dan atanga Berseba thlenga Davida lal thu thleng tungding turalal pan Davida nena chia acham anga kati lo chuan pathianin apnera chu ati tin ti sela chu ayana sap uinati ti chuan apnera chu allo awangin chan reng achangam talova tin apnera chuan aya Davida hnena heram hi tu tange ni ti inmi atira tin ka hnena thu thungro ti chuan ngai te Israel mi zong te inhen lamatang turin ka kut chu ilama atangang ti ina soiboka tinani chuan ole inhena chuan thu ka thungange amma ero chu ilaka til pakhat ka phu donani chu hei hi ani mi mutura ilo kalhuna sola fanu mikali iron shruai photlo chuan ka mel i muthei lawang ati tin Davida chuan sola fapa Isboset hnena chuan Philistine mi te servun za kalei kan pui mikali chu miron pero ti in mi atira tin Isboset chuan mi atira apasal lai sa fapa palti elangei nena ta chuan shruai ta tin apasal chu hnena akala trapchung zelin akala bahurim thlengin azuya chuti chuan apneran hnena akalro kirle ro ati tin kirle ta chuti chuan apnera chuan Israel mi te upaho chu abia tunma khan Davida chu inlala indu thina tuna hian siam ro ukhai lalpan Davida chungchang thuwa chuan ka chhelo Davida kutin kami Israel chu Philistia mi te kudata le an mel ma te zong kudata ka chan chuwa kang ti in soye ti in tin apnera chuan Benjamin mi te bengshria ta asoi boka tin apnera chu Israel mi te le Benjamin chung zong ten tha anti angapiang Hebrona Davida bengshria ta asoi turin akal boka chudi chuan apnera chu Hebrona Davida hnena mi somni nen an kala tin Davida chuan apnera le hnena mi somni te tan ruai a apnera chuan Davida hnena kathowanga i hnena thu an thun theinan le idu tu sam ang takaro irel theinan Israel mi te zong kalalpa hnena kai khom turin ka kaltange ati tin Davida chuan apnera chu kaltira ti chuan thamung takina kalta apnera atual thi tin ngai te Davida mi tele Joaba rammu chuan lo ho ralak sum tam tak an ron ho na nima sela apnera chu Hebron Davida hnena chuan alo omto lo kaltir to si ani po thamuang takena kalta ani Joaba le hnena mi pui zong an lo thlen chuan nirafapa apnera chu lal hnena alo kala ani chana kaltir le ta thamuang takena kalta ti in Joaba chu an shrila chuti chuan Joaba chu lal hnena akala ithil lo ti hi engti ziange ni le ngai te apnera chu hnena alo kala enga tinge ikal bautir akal to dai mai le nirafapa apnera chu hria nangma ti der turin chuak lam le ilut lam le ithil ti apiang hria tumin alo kala ni ati tin Davida hnena ta Joaba alo chuak chuan apnera turin mi atira sira tui chun chuak atangin an ron hruai kirani ma sela Davida chuan ashrelo
tin apneran Hebron alo thlen chuan Joaba chuan kul kongkhara biak ruk turin a hruai hranga a unaw Asahel thisen chuak thungrul nan apuma avit hlumta a tin nakina Davidan a han hriat chuan nerafapa apnera thisen chu thu a hian keile karam jalal pamit muin kan thiang kumkhu anga Joaba lu chunga tla sela apa chung te zong chunga nen Joaba chung te zinga chuan thiput emo phar emo tiang rin chana mi emo khandaya thi emo tram emo lo lovin su se ti a chili chuan an unaw pa Asahel chu Gibeona indona atha awangin Joaba le anu unaw Abisai chuan apnera chu an thatta a apnera an phum tin Davida chuan Joaba le anhen mi pui zong te hena chuan in puan te chu pothler ula sai puan sin ula apnera chu sun ro ati a tin Davida chuan hlang chu azuya tin apnera chu Hebrona chuan an phum lal chuan a chua apnera thana chuan trapta a mi pui zong po an trapa tin lal chuan apnera chu atra a apnera chu mi a thi in thidonem ni ikut chu phuar anilawa ike chu kolbun ani heklo misuak sual fa te ma a mi atlu anga itlu tak maile ati a tin mi zong chuan an tra le a ti chuan chhun alani lain Davida chu cho eitir turin mi zong chuan lo kalani ma sila Davida chuan nitlak ma cho emo thildang emo po a yak ei lek chuan pathianin ati ti in mitiro se chu ayana sa po in ti in chia achama chu mi zong an hriatin an lom ema lal thil ti apiang chuan mi pui zong te chu atilom zela chudi chuan mi pui zong la Israel mi zong chuan chu mi ni chuan nerafapa apnera tha chu lal thu anilo ti an lo hreta a tin lal chuan mi te hena chuan voin hian Israel million mi ro pui tak thi ti in hrena nge lalatana hriak thi ni ma ila voina hian ka chak lawani tin heng mi zerui fapa te hi katan tuar an har lutukani lalpan thil thalo ti tu chu aswal zia angselin thungrul ro se ati a Samuel le khabu pahni na bungli na Isboseta atual thi tin sola fapa Isbosetan Hebrona apner athi ti alo hriat chana kutte alo chakta lovatin Israel mi te zong chu an zam ta a tin sola fapa Isboseta chan sipai Paul hotu pahni aneya pakhat ming chu Baana ani a adanga ming chu Rekaba ani Benjamin tha Beerot mi Rimona fapa te ani a Beerot chu Benjamin rama ngai ani si a Beerot khu a mi te chu gitaim a antla na tun thlengin chuta chuan anom ta a tin sola fapa Jonathan chuan fapa ke bai aneya Jezreel atanga sola le Jonathan chanchin an hriat lai chuan kumngami ani a ti chuan enkol tu chuan apoma atlan bo puya tin heti hi ani a tlan bo tura man mo nalama athawa ake alo bai ta a aming chu Mephiboseta ani tin Beerot mi Rimona fapa te Rekaba le Bana chu an kala Isboseta ina chuan chhun ni sat wang lai taka chhun chol lai takin an kala bula turni om takin inchung lama chuan an luta apuma an vitatin Rekaba le auna pa Baana chu an tan bota a tin ina an valua amut na pindana khuma amu chu an vita an thata alu an tana alu chu an la a araba kal tangin zankhu in an kala tin Isboseta lu chu Hebrona Davida hnena an ron la a lal hnena chuan ngai te hei nangma tha tum email ma sola fapa Isboseta lu lalpa chuan kalpa phuba chu vena hian sola le atha taka alak sakta ani anti a tin Davida chuan Beerot mi Rimona fapa Rekaba le auna pa chu achanga an hnena lalpa kamang an zong ta mi chandam tu nuna chaling ka soye chanchin tharon thena in ngain ngai te sola chu thita ti in mi pakhatin miron sila ani chu kamana jiklaka kathata chu chanchin tharon thlen mana kalopek chu ani mi fel ama in chung lama akhum lai zol ngeyami misualin an tha thisen man chu in laka kaphut le zualin leilung ata hi kapati bodon te lul cheu emati a chudi chuan Davida chuan tangwal te thu pe a anni chuan an thata an kutle an ke an tan saka Hebrona dilkama chuan an khaya Isboseta lu ero chuan la a Hebrona apnera thana an phum ta a Samuel le khabu pahni na bunga na Davida chu Israel le Judalal alamita
chu ti chuan Israel chi zongjong chu Hebrona Davida hnena an lo kala ngai te ithisen zum pui kan ni a tun hma a sola kan chunga alala Israel te hroi chuak le hroi lut tu ini thina tin lalpa chun hnena kami Israel te chu icho manga Israel te chunga ho tu yomang ati a anti a chu ti chuan Israel upa zongjong chu Hebrona lal hnena an kalatin lal Davida chuan Hebrona chuan lalpa hma a an hnena thu a thlunga tin Davida chu Israel te chunga lalatan hriak an thi a Davida chu alal tir lai chun kumsam thum mi ani a kumsam li alala Hebrona chun Juda te chunga kumsari le tharuk alala tin Jerusalem a Israel te le Juda te zong chunga kumsam thum le kumthum alala tin lal le ami te chu mi rama cheng ho Jebus mi run turin Jerusalem an kala chung ho chun Davida alo lu theilo ringin Davida hnena heta hian ilo lu top lovang mitdel le ke baiten an lo dangang che anti a nima sela Davida chon Zion kul chu ala tammi ala chu Davida khu ani chu mini chon Davida chona ho te hena Jebus ho khu ka huat ang leva tha du hial kho hove in omem middel le ke bai ho khuwa beiturin lui luan na zuin lu khung ro se ati a chu wanglom middel le ke bai te chalalpa ina lut tur ani lauti ani tak ni tin Davida chu kula chona oma Davida khuwa avu ta a tin Davida chon milo atangin avelin kul asiama achung lama nen ti chon Davida chu lo ro pui ta deu dewa lalpa sipai ho te pathian chu hnena a zel wangin tin tura lal hiraman Davida hnena mi atira sidar thing te athona themthiam te le lungcher tu te atir boka Davida in an saksaka tin Davida chuan lalpan Israel mi te chunga lala amma chu atingheta amma ami Israel te awangin ram chu achoi moi ani ti asheta a tin Davida chuan Hebrona chu san hnu Jerusalema mi meile en pui ane ibel cha a ti chuan Davida chuan fapa te le fanu te ala nei le chewa tin Jerusalema ane ming te chu heng hi an ni Samua te Sobaba te Nathana te Solomon te Ibara te Elisua te Nefega te Jafia te Elisama te Eliada te Elifelet te hi Philistine ho ne thu tin Davida chu Israel mi te lalatan hriak an thi ti Philistia mi ten an hria tin Philistia mi zong chu Davida zong turin an chhota a tin Davida chuan alo hria a pulbinga achuka tin Philistia mi te chu Rephaim ruama anen zara tin Davida chuan Philistia mi te beiturin ka han chhawangem ka khuta hian anni ho chu ipedonem ti in lalpa rona tin lalpa chuan Davida hnena han chhoro Philistia mi te chu ikuta ka penge ngei don ani ati a ti chuan Davida chu Baal Perazim a akala chata chuan Davidan anni ho chu abeya lalpan ka melma te chu ti khu sa ang main ka ma min ti der sakta ati a chu wangin chumi hmun hninga chuan Baal Perazim avu a tin chuta chuan an milem te an kalsana Davida le ami te chuan an la a tin Philistia mi te chu an chhole a Rephaim ruama anin zar le a tin Davidan lalpa an ron chuan ani chuan han chhosu an hnunglama kal hualla thing theihmu kung zona te han beiro tin heti hi ani anga thing theihmu le rakal thom ang re thup isia chuan chero Philistia sipai te beiturin hma lalpa chuak ta ti na ani ang ati a chit chuan lalpan thu apek angin Davida chuan ati a Philistia mi te chu Geba atangin Gezer thlengin abeya